nimin de ni somni paruk thathum sang ni somni paruk ninga ni jing dar puwa em borvel khan mamit luang polami unaw cycle khala in phur an accident a khaltu a uzok zo el lalrin fela kumriat son of arlalram ruata athi avan leinat em apa hi huana kalin an tham chabi a thai ngila an nuron forin chabi thai ngil thu aron rila an nu hian afa te pahni hi apa chabi peturin atira hlim takin apa chabi peturin an unaw chuan cyclein anin phura video kan hmuang hian anin phur thla hi ahnunga tlan KTP Bazar Veng branch natlang turten lomom anti in cute anti em a video in an lo cover nge ani hi hetia an cover sakzo hian an tlan pel nu reilote siken samni borvela an accident ta ani anaw phurin a soidan chuan an tlu a an thodun ve a u hian a thin zon ana ti thu anaw a hrila chutia anom lai chuan car lo tlanin hmuin kholam pana lo phur chhawin atlan puya highway peng atangin mamit taxi pakhatin mamit hospital lama atlan pui ngalani damdoi in thlen ma in aboral ta ani anaw ero chuan hliam le na engma anei lo alainat om khop mai hei video hi haden ta ulang heti hian hlim takin anin phura ma se an hmalam huntur an thabik si lova heti hian anunna achan pha ta ni alainat om tak zatani thamuang takin chol ro se